Ole tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chibai le vek ule tun chuma chuan movie munom tak mai Jackie Chan a channa The Foreigner ti hi toikin taka thira ngai thla khau zoi zoi na hun ilo nei liang umyang kuan mina special operations sipai pension to chilo langin Londona school pakhat kota chuan afanu fani chu alo nga ka afanu chuan proman manhuna ain cheidu zong te chu phur takin apa chu amu vela chu mi nu chuan khopui chunga dor pakhat chu panding halin anwa thlen chuan fani chu dora chuan tlan lut halin kuana chuan a motor chu park alo tum be mek boka chutia motor park atum lai chuan motor dang chuan ron supa lovin thinrim taka in tong antum lai mek chuan anbul ngai maya dor afanukal na ngei maya chuan bom chak tak mai chu aron puak ta thut mai le dor po chu a che ne le a kuana po chu dar thalang them lengdel chuan ron fu in a maya te chuan antang fer for maya afanu chungai to angalin manmo tak chuan dor chunga chuan tlan lutin awazong ta ngalani chuti lai chuan reporter pakhat iana chulo langin firfiak pol pakhat authentic IRA nia inchalte chuan bom chu anti po ani thule anthil phut te chu a hlotlin lo chuan mun sang sanga bom apo azel tur thu te chu anron shila iana chuan hautupa bula chuan kal ngalin thil omdan te an shil nu chuan an office a thok zong zong te chu thil thlen dan chui zui ngal tur chuan atia iana po chu manmo taka bom puana mun panve ngalin awa thlen chuan hliam na tak tak te mithi engemo zat te chu lo omin an thla te chu a met kwal zela kuana po in lungai takle reluna tak chungin afanu duat em le anei chun ni to feni ruang chu alo kwa vong bokani chuti lai chuan hotel pakhata authentic IRA ho chulo langin thil thlen dan te chu lo enve mekin chefu anin ti mel le a an malak le zel dan tur te chu soizuin rohman net te chu an siam le nga zunga chumi nuwa chuan North Ireland Deputy Minister le IRA Paul Shoi tu hlui lo ni to bok liamat chu ami stress nen lo langin bompuak chungchang shatirna alo dong ve meka chuta anupui Mary po chuan thil thleng chungchang le in lama alo ho lo chante chu aron zot ve boka ani chuan meeting anei thule na boy pui tur anga em wang ani thu chu alo shila office lama chuan meeting nei tura kale ngalin British Cabinet Minister Katie chuan thil thlen dan chungchanga aron bia laima chuan thil thlen chan chinfel thei dan tur nia lang chu IRA member lo ni to an shen mek te chwa tir mai ani arin thu lo shelin ani chuan an ming te lo thona alo bo zui tur thu ashil bokani kuana chu afanuruma chuan lutin ngoireng chuan a hoi kwal vela afanu thil nei le alo chetlat na mun amu phei chuan angai zwal em mai ni chuti lai tak chuan detective pani chu a chena in lampan chuan anron kalve mek boka afanu ruang bula an par chhar chu fenita ani ringin pek let le an lo tum hi alo ni a kuana chuan aril rulwa tu ber afanu that tu le bom ti puak tu te chu tu tenge an ni ti a han zo chuan detective te chuan an chui mek thu te an man ngei tur thu le thu buai an siam sak ngei tur thu chu tiamin an chwa san le ta ani laima po in IRA team alo tho pui to chin tenen chuan meeting alo nei ve mek boka he IRA pol thar authentic IRA in ti te chu tu tenge an ni ti le he an bom ti pwa chungchanga engman shat pui lo thu te IRA official sang berber te chawin an sha chin thuruk te an lo sha thei veka wang chuan an ni ho chu zon chua man nge an ni theinan an man ro nei zong te chu en fia avek adu thwa sei boka sipai ho tu bromli alo langin bompuak chungchanga in nam noi te zong chuak tur chuan alo buai vele a kuana po police station a chuan bom ti puak tu te chanchin shatum chuan avakal hun le a bromli ne na chuan afanu that tu te asha du thule miswal te chu man ke tur chuan ti in nam noi pakhatal mingshil tura ati pa chuan poisa tam tham tak pe ka tumbuka
Bromley at chuan do thei taka lo tur le IRA ne na in zom na nei te chu mi hlau an ni thu le nai mi alo turin a shila kuana hian fenin aboral san na hi ala na zual ema anu puile afanu pahni dangten an boral san to bukawangin tuna chuan ama chawin a khosato ani Bromley at chuan poisa chu alak thelo thule until chui lai chu an chui chwa wa the nana na thona hun pezok tura shilin thu thar kan shat vele chanchin thar chu karon shatir mai don chenia ti in athla ta ani kum thum aral nuwa po police lam chuan chanchin thar engma anla ron soilova mase kuana chuan beidon san mai lovin poi khoi tu te shat chwa dan kung chu ala dap vezel thova TV lama chuan laima an kom na chu mufuin ngun taka enzuin IRA chungchang asoi lai chu a mufu ta hlova ani chuan engemo asiat ngei chu ringin mu ngei chu atumta ani laima chu a office a lo lang le in kuana chuan biak alo tum ngar to hi alo ni a kol chu la in kuana chuan afanu thatu chu shiat adu thua soi ngala laima chuan chu mi te chu shiat anei lo thule ator pui tak ze thu chu soyin in biak na chu ati top zui ta mak mai chuta zet chuan kuana po thinrim to le in phubalak du na chuan a khata a chuti lai chuan London a restaurant asiam pui le chan ni bok lempi chu ron lutin chol ha dam amamo thule mutmu po twalawa hetianga aom reng chuan ataksa pon ator vat hei tur thu te chu shilin athiam anga ahnem nu chuan muturin akal san vita ani kuana chu mutamai lo chuan pon lama chhuakin a motor chuan in khal chhuatuma ahman roma mo tur ang te chu a motora chuan da lutin a motor chu a cheidang lambuka chuta lempi chu ronlan chhuakin rondan tumma se kuana thinrim phubalak chak zek to chu adang zo talavani kuana chuan laima chu mai chhana nge mu tum chuan a omna hmun lampan chuan akalta a hotel pakhata chuan vathengin chumi nuwa chuan laima office a chuan avakalta a an office assistant nena chuan laima mu adu thuwa soi chuan ani chuan voi tam tak biak ron tum tu kha ani ti lo sha in mu chu alo phallova garte chu shwa chwa tir atum lai chuan laima churon lang hlovin arum lama chuan akal puita a laima chuan IRA a in nam noina ane lai chu tun mathil ani thule tuna chuan remna zongin athok mek ti alo shila kuana chuan achunga thil thleng te chu shilin poi khoi tu te tu emotal shiat adu thule achan puina amamo thu chu shila laima chuan engma shiat ala nei big lo thua shil le chuan kuana chu lungoi lo tak chungin achuak ta nu mai ni ruma chwa san nu chuan bathroom a kalin ahman ro nei mang chuan time bomb siamin akam fel nu chuan building chu achwa santa ani chumi nu rei lo te a chuan bom chuna takaron puakin building pot chu a chhena sa hle a inspector pakhat chron kalin bom ti puak tu ril hlel an nei le nei lo a han zo chuan laima chuan a shiat lo thu shila chuti lai chuan kuana chuan run bia in bom ti puak tu te chu an ming a shil nge a phu thuaron shil le a laima chuan thiam taka engma ti thei anei lo thu a soizo ma chuan phone chu ada santa dai bokani chuta laima chuan a haute chu kuana zong tur chuan atir chuak ngal ta mia maile kuana chu a thlen na hotel lama chuan a man roma mo ang te keng chuan a let le a chuta chuan a thil lo zir to chin te mangchang ka yin bom chu siam to mol mula laima driver te lo langin kara chuan an tum lai chuan bom kam ni om tak chuan mu a pakhat chuan film khur taka hrui chu chuin a en fia vela ma se mora chuan mingti zia na le khathem mai hi alo ni hlau laima office a om lai chuan anau pakhat chuan kuana omna chu an sha to thuron shilin ani chuan man turin thu ape a anau te chu kuana mantum chuan kalngalin kuana room chu an pan ding ta ngala an thom ri vel lo shia kuana chuan kongka chu lo kal ngalin thuthleng chuan ado buka an ron lu thei ma chuan in chung lama changa tlan chhuatuma a chhuwa ma chuan pakhat chuan ron man manin a ron pot thlatanok mai mase ol sam taka man thei ani haulo mai athiam thil mang chuan lo beletin in chung koronga chuan azwang thla thei hlo in hnuai lama chuan tol lut thazelin
in chung lama chuan an in sual boy le ta a kuana chu a cherangin in sual alo thiam le a mi sual ho atuk zal zo nu chuan tukdra tang chuan zuang chhuakin atlan bo theita ani lai ma guard ho tu ba ber jima lo langin kuana an man theilo chu lai ma chuan makati in thinrim takin alo hau chiama chumi nu chuan lai ma wa pa shona ron langin lai ma chuan londona bromlia muturle anthil ro man te chu aruk thei ang bera shiltur chuan ati a kuana lo lang vele in lai ma naw pakhat chu ni khoshelawa siamin a motor chu akhal saka lai ma chu zuiru in restaurant pakhata alut lai chu amua chuta chuan ami stress ne na anin mo lai chu thlalo lak sakin lai ma chu avathona a en thak reng thule asiat tu ber chu bom ti puak tu te ming ani thu shilin shilwa turin avo ngal bukani shona po chuan london lama bromlia chu alowa huve mek buka atira chuan lai marwa man na te chu lo nial de ulek ma se aruk the ang bera kalpui ani tur thule ro man na fel takne na bom ti puak tu te man antum thua shel nu chuan anin rem siam theita ani lai ma chu a farm pakhata kalin chu mi hmuna chuan chol hadam tura hun enge mo chen om atuma jima chuan kuana room andap thule bom siam na man ruwa enge mo zat an mu thu chu aron shila chu thu chuan lai ma om atinuam lo zui hle chuti lai chuan kuana po chuan lai ma farm om na lam chu apan ve mek buka lai ma om na mun athen ma dewa chuan dingin asul nu te ati revek nu chuan nimbukara chuan biru in farma alu ruk thei hun tor chu achang tarana in pakhata alu thei nu chuan abom pai te chu la chuakin akam ta a guard pakhat chuan kongkhar in hong charon mu in en chiang tur chuan avakal ngala avabi duk duk lai chuan kuana ron lang thutin ni khashilawina siam ngala guard dang ron kalpo chu ne so takalo suisa in an pahni chuan in chunga phuar betin akal santa ani chumi nu reilo te a chuan in chu na satakaron puakin lai male anaw te chu manmo takin anon tlan khom ngala kang me chel tum chuan an buai ngal ta chuk mai ni he thil khenga wang hian lai ma chuan ama veng tu tur dang ka ubel ngalin kuana chu ngai tha chi ani lo ti a shethiam ta chumi nu chuan andupui bula vakalin engkim achat vek thule lau thonga chi ai mi alo tur chuan awanema mase andupui chuan chu mun chu chwa san adu thule kwanan azui ruk chung chu atan po ahim lo thu soyin london lama omri adu thua shil bukani authentic IRA te po lo lang le in bom dang anti po le tur chu an lo wat sai mol mola chuti lai chuan ruwa man na thak ani thu shatirna an lo dong chia mai lai ma farm lam lo lang le in anupui thla tuma ain buat sai mek lai chuan pon lama thil puak ri an shele ta an ve en chian chuan kar pakhat alo puak hi ani a chu kar chu bom kam sa a ram hnoi lama changa chak takaron tlani in remote manga ti po ani an ringa ati tu niya an rin kuana chu man ngei tuma zong ngalin ram hnoi lampan chuan an silai nei chat ber ber te chu kengin an kal ta ngalani ama man tum tu te chu kuana chuan amal te te in lauda chhamia mi ama se vanei na chu alama achang reng bik haulo jima chuan adara tak aron ka fupal ta hlau maya man tum chuan zui ngal mase kuana chu alo in sa seng man hlawani kuana an laman thei ta lo cheu chuan lai ma chu ti thin rim zual to hle in jima chuan shona chu ko mai turin le kuana beitura achat ber thua shila london khopui hotel pakhata chuan mary chu ruma omin shona chu aron kala reilo te nuwa chuan in ngai zong te ti chin ang chi ti chuan anom tamaile anu dewa chuan shona chu lai ma chuan ron bia in kuana zong turin aron ti a mary chuan shona chu lai ma thu nial sham tu le a unaw pa po anjinga mi in aka hlum to thu te le lai ma po hi tha ve ngei achak thu shilpa chuan lung chetakin achapa kuana po ro surkara ram hnoya chuan alo in ngai to na sa hle a hliam te chu a thiam dana ngang chuan en kolin anna tilu tuk chu ni khoshelo chuan om ta der mai amu manglama chuan joina sipai la ka changa an chung ko a tlan chiat an tum lai hun chu mu in
anun na chan him tumin na satakin be ma se afanu feni chau chu chan him thein anu puile afanu te pahni chu an ka hlum sakani lai ma po in kwana chu eng ang mi nge ani chia tia lo chui ve mek boka US sipai huai sen le thiam na sang tak nge ani awangin mi hlau om takani ti a che theibo chu mi hnu chuan lai ma chian nai tak IRA commander hlui lo ni to Margaret churon langin lai ma chu engwanga anral thuam da that hai le chiam mai nge ani azo hnu chuan ani chuan bom ti puak tu ten an man ron nei zinga mi an lo man thu chu shilin Margaret chuan chutiang aum lo thu le engkim ven him vek ani thu chu shilin bom ti po zel ani theinan mala dun zel tur chuan a shila lai ma chuan bom puak chu civil mi ten an tor ve kher du lo ma se Margaret ngai dan nen ain hu ta chia lo anin hnial de urap rap nu chuan a chwa santa ani chu mi hnu chuan lai ma chu in hnuai lama chuan chukin a ui chu ni khoshelawa lo omin a lo let reng maya chuta asilai dana en le ngalin a lo chuang hau lo mai chutia ngai thalo taka om lai chuan kuana chu bom or chunga ron lang thutin silaya tin chung chuan bom ti puak tu te chu sha tumin azot le ta lai ma chuan mi swal te chu tu te nge an ni a sha lo thule a sha chwa vele a man tura ruwa man na anei thua soya a chana chuan kuana chu ati thin ur zwal le a piai de uhlakin darkar somni palit chunga lo she turin atia chumi hnu chuan a chwa santa ani chuti lai chuan brom lia po chuan bom po ma video vel chulo en kwalin mi pakhat chabi char lai chu mu in akuta chuan kana hnu ma ser a omti she theihla ubokin a chui zui ta ngala London khopui chunga chuan laima mistress chu ba sa changa lo chukin bike ama lo ngak reng tu chu pan ngalin antlan ta wata chumi hnu rei lo te a chuan bus ron puakin a chen ne le pekhle shona po chuan laima farm chu thleng ve to bokin kwana omna chuya mantum chuan alo in wa sai ve mek bokani laima chu bromlia chuan ron kolin bus bom ti puak tu ten ruwa man na fel tak anei thule mi som paruk an thi thu ron shilin na sa zoka an chui tur thuaron shila ke ti chuan ron be ve bokin bom ti puak tu te chu a chui chwa wat lo chuan ama tan po apoi thei thu aron shila chutia ai ngai to boy lai tak chuan aruka Mary en thlatura atir pa chalo kalin Mary le shon te che dan chu aron shil ve bokani chuti lai chuan authentic IRA te chuan bom dang ti puak le tura ruwa man na lo siam le in laptop chunga bom kam dan tur an lo ruwa man ve mek bokani heti lai hian bromli le atim te chuan bom ti puak tu hi an lo she chuak to a lai ma chian pa Margaret anena anin mulai video po an lo nei diam to ani lai ma chu be ngalin Margaret chan chin shil tur chuan an ti a lai ma chuan a shia lo thu in lo chang ma se drone mangin an in le avel te chu lo hu vekin Margaret le a motor po chu an lo hu vek theya bromli chuan atim te chu farma an ron kala Margaret an ron man chuan ama tan po a ming chha thak don awangin lai ma chu bom ti puak tu te ming le an omna lo zo chuak mai turin atia chumi hnu chuan lai ma chu thin rim takin Margaret bula chuan kalin Margaretan ba sa chuang poi soilo nun na tam tak alak li awang chuan athina rim le a order pe tu ni ma se ati puak tu te hi tu te nge an ni a sheve tlat lo bokani an ming soi tura ti pa chuan akeya chuan aka saka Margaret chuan chapur chungin bom ti puak tu te chu soita a ami stress a soite lawang chuan lai ma thin arim zwal hle a chu baka anupui Mary po in alo pui ti a shat nu chuan Margaret chu thatin bromlia chu bom ti puak tu te ming le an omna te ashilta ani reporter pakhat lo langin laima mistress nen chuan an lawin kwa dun na sa hle a bedroom a akal lai chuan a laptop battery chu bom battery zok chuan alo thlak thleng zawa lelama shona chuan kwana hnu chu lo chui ve mek zel bokin thingda khom azumu chuan han en chian atum chu kwana chuan alo be thuta an pahni chuan chemte mang chuan in behin anin ne tok hle a kwana chuan na takalo tlo in shona chu atluk na thingzum laya tak chuan avain tau teu hle a kwana chuan aron chan man hlovani
Anuwa chuan show na chu phuar bitin bom ti puak tu te hming le om na chu azot le a engkim a shil nu chuan a chwa vele ta ani show na fama avakir le chuan megreta ruang chu avamu a laima bula chuan chu in thil thlen dan chung chang te chuan soiduna laima chuan show na le meri te inkar a sha thu le meri chuan a man changkai tumwang maya lo khosak pui ani thute abuai na zong te chu chinfelnan megreta atha thule ani po chu London lamakala bomti puak tu te lo pui tu meri chu thatbok tur chuan atile ta ani Bromley li a haute chuan bomti puak tu te omna chu aru kalo hwal vek to in sniper te nen chuan beidurin anlawin puwa cha na sa to hle a chuti lai chuan kwana pu arukin bomti puak tu te omna building chunga chuan lo lut ru in sipai te po building chunga aruka luturati anlo ni ve mek buka kwana chu hotel manager nen chuan miswal ho omna room lama chuan ankal ngala gas leak siam thathiam anga insoin bomti puak tu te omna room chuan lutir ania chuta chuan bomti puak tu te baka laima mi stress le akuta kana ser nei pa afanukal na dor tipuak tu nge mai chu amua abung ruate chu phor antum lai chuan pakhat chuan ron check phut atuma silai amu ta ka chuan kwana chuan chetla phutin anni ho chuan anlo kap ve ngala room chunga chuan anin kap ta chwai mai le chumi nuwa chuan in pom chila in swale in reife anin be nu chuan in swal thiam em mai kwana chuan atuk zal ta hlomani chumi nu chuan room chunga chuan sipai te po churon lutin nima sila kwana chu alo tlan bo man lau thungani police te chuan anin ka na lama in hliam laima mi stress po chu mu in an bom kam na mun te chu dim vak lo chuan an zota ashil nu chuan airport lama chuan kal ngalin laptop a bom om chu an bazong ta ngala ahun taka chuan police pakhat chuan laptop chu mu in atlan pui ngala mi pui om lo namuna chuan pai ngalin bom chak tak mai chu apuak zuita tun chuma ero mi pui pon him ta shamani Bromley ne na chuan China mi papakhat room chunga alu thule bom ti puak tu te alo be thule bom ti puak tu mecha pakhat ne na changa an sha duang angte an sha to thu an shil nu chuan chu mecha po chu ka phlumin kwana po chu zongzel tur chuan atiboka laima chuan keiti ne na changa ko lo dong ve mekin ami stress chu bom ti puak tu te zinga mi ani ti an sha to thule an tha to thoron sha tira bom po na hian a in nam hnoi tel ve dan po shevek to ma se an thup sak tur thu te chu aron shilani Mary lo langin doorbell aron ria ava hon chuan shon lo ni in lai matir ange yin Mary chu aluwa chuan aron kap ta sia maya lai ma po ina thlen chuan kwana chuan lo ngak reng to in kwana chuan ami stress ne na anin mo na thalak chu mole in bom da kwal tu ber ani ti po ashiat vereng thule ama a alauze puitla ta wang chuan a thin rim hle a lai ma chu thalak thon dar tor chuan tiluhin a chwa ma chuan khovelin ama chu firfia kani ti an sha to tor thu a shil bokani lempi lo langin an restaurant na kwanan na alo thok bor lai chu awa muthuta Bromley naw te po chuan a chen na lama alet le to ti shelo ma se miswal te man tura alo puya wang chuan lom thu soinan man an tum lo hlau bokani chuta lempi chuan ron pan na yin dam taka kwana a mule chin sum zolovin amwa ta lup maya dam taka anin mule thei chu lom dunin mi tuila chung chuan anin kwa zuita vong ani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang out channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule